Awle, hei zaninah hun tha leh hun duhawm Pathian hruaina leh enkawlna venhimna zarah kan han changtlang za leh thei a, a lawmawm hle mai a. Tichuan zaninah hian Pu Ramhrilthanga hnen atangin Pathian thuchah ngaihthlak kan tum leh dawn a ni. Tichuanin hei Pathian hruaina leh enkawlna kan dawng kan chang zel a, kan sermon dah te Pathian infinna leh hriatna min pek ang tawk zela thu kan han puan chhuah ve thin a te, tisa leh thlarau lamah hlawkpuina tam takin kan chang a ni tih te kan han hria a, kan lawm hle mai a. Tichuanin Pathian inrem a ti nih chuanin hei aia changtlung zawk leh a tiang chuanin ih kim zawka thil han kalpui a han tia te pawh kha kan tum chho zel ni tih te min han hriatsak ta ula a tha ange. Tichuanin Pathian thutang nung chhiarna te kan nei leh phawt anga chumi hnuah tawngtaina te ka hman zawh hunah Pu Ramhrilthanga'n Pathian thuchah min hrilh dawn a ni. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bungruk chang khatna atang hian kan chhiar ange. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungruk chang khatna atang enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh sualin engtin nge kan la nun theih cheu ang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiangte chu a thihna baptisin kan awm tawh tih in hre lo vem ni? Chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. Pa ropuina in mithi zing ata Krista kaihthawh ang khan keini pawh Nunna tharin kan awm theih nan Lalpana thu kan zatan thlaravin mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah tawngtai ang. Hun tha leh hun duhawm min buatsaih sak a. Zanin thleng maia harsatna te, manganna te, thihna te, damlohna te leh chhiatna tam tak kan chunga thleng thei a nih mek lai pawha Kan hnen ata hla takah min la dahsak rih avang hian Lalpa i hming kan fak a. I rawngbâwl tur hian kan fing tâwk lo va, nimahsela min thlang miau si a. Chuvang chuan nangmah rinchhanin fina leh hriatna min pek ang tâwk zel a, i mite saltang mek te chhan chhuak tur hian Lalpa ke kan pen ve rawih mai a ni. Tichuanin Youtube lamah te Lalpa i chanchin tha i thu nung min pek a te puan chhuah theihna turin tiin Lalpa tiang chuanin ruahmanna te kan han siam a, channel te kan han buatsaih a ni a. Lalpa heng te pawh hi nangin mal min sawm sak kan duh tak meuh meuh va. A ngaithla te leh Lalpa i thu kan puan chhuah lo hre phak zawng zawng ten tisa leh thlarauah Changna thar an lo nei a, saltang mek te pawhin a Lalpa'n saltanna ata an chhuah zalen theihna tur atan he Lalpa Youtube-a channel kan dah te leh thusawitu te leh Lalpa la sawi tur zawng zawng te awka kal tlangin saltang tam tak nei min hruai chhuah sak a, i ram Lalpa nangin a min thlen sak tur chein kan sawm tak meuh meuh che a ni. Tichuan zaninah hian Pu Ramhrilthanga hnen atangin Lalpa finna leh hriatna i pek ang tawk zel a, thu i pek a te. Lalpa tiang chuanin ngaithla turin kan inbuatsaih ni a, ani pawh Lalpa thlarauin malsawm la, a thusawi zawng zawng te kan tan malsawmna a lo nih theihna tur atan leh saltang te tan leh keimahni theuhah hmasawn nana kan hman theihna turin Nangin zanin hun kan hman hi min hriatpui ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle. Tunah chuanin Pu Ramhrilthanga Lal Isua Krista hmingin lo sawm ang. Awle, hei zan inah hun tha tak mai kan han nei leh thei a kan lawm hle mai a, a hmasa in Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Tichuan hei zan inah hian ka thusawi tura hi ka rawn thlan chhuah hi Lal Isua lo kal chhan pakhat tih a ni dawn a, chu chu dan thu a ni a. He channel lo thlira lo entu te. pawh khanin uluk takin in lo ngaihtuah a, in lo chhui zui ve hi ka duh hle a ni. Tichuan hei Zoramah hian Kristian za kum za chuang kan lo ni tawh a, chutah chuan dan chungchangah hian kan buai hle hian a lang a ni. Pastor tam tak te pawh dan chungchangah hian kan buai hle thin a. Tichuan Rawmbung sawm Changli thu Krista chu a ring apiang te tan felna an hmuh theihna na turin dan tibangtu a ni si a tih lai hemi chang tlawh chhan hian dan te chu a bo vek tawh alawm tih ban a ni tawh alawm tih hi kan sawi dan a nih thin avangin chu chu dan chu a a bang ngei a Lal Isua Krista lo kal khan dan chu tih ban a ni ta ngei mai a ni. Nimahsela chu dan bo zawka chu mi tam tak hianin kan chhui zui lova, kan buaipui em em lem lo ni hian a lang a ni. Chuvang chuan zan inah hian chu chu ka rawn luh chilh dawn a, kan sawi dawn a ni. Tichuan Lal Isua Krista kha he khawvela a lo kal khan boral te zawnga chhandam tur ringawt in em ni a lo kal tih laia hi kan rilru a awm sela. Tichuan Luka bung sawm pakua chang sawmah chuan boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tih kha kan hmu a ni. Chu chu a lo kal chhan zinga pakhat ni ta sela. Tichuan Johana bung sawmpariat chang 30 pasarihah chuan ti hian kan hmu leh a ni. Thu tak hriat tir hi ka pian chhan leh khawvela ka lo kal chhan a ni tiin kan hmu leh ta a ni. Tichuan Luka bung 12 chang 50 pakhatah hian kan hmu leh ta a, do len tir tura lo kal ka ni zawk tiin kan hmu leh ta a ni ti te te khan han chhiar thlai la a rei lutuk loh nan. Tichuan Mathai bung 15 chang 24 ah Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni love tiin a pa ina Pathian ina a tirh na chhana kha a rawn lang leh ta a. Tichuan Johana bung thum chang riatah Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabolo hnathawh te a tih boral theih nan tiin kan hmu leh ta a ni. Tichuan Galatia bung li chang li ah hian Dan hnuai awmte chu tlan turin tiin kan hmu leh ta a ni. Chung chu Lal Isua Krista lo kal chhan thenkhat te an ni a. Tichuan kan luhchilh ber tura chu Galatia bungli changli dan hnuai awmte chu tlan turin tih lai taka hi kan han chhui zawn tur chu a ni a. Uluk takin min lo ngaihthlak sak ula tha in ka hria. Tichuan, tunlaiah chuan Rom bung sawm changli ni chuan ka chhiar tak kha. Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna turin dan tibangtu a ni si a tih kha a ni a. Chu chu a nih si chuan dan chu a tibang ta ngei mai tih chu a lang chiang ta phawt mai ni, sawisel theih map lovin. Mahse a tihban zawka kha kan hriat a pawimawh a. Pathianin Mosia hnenah dan kha a pe a, tichuan tum hnih a pe a, nimahsela tum khat a hmasa zawk erawh chu Pathian pek a ni, Pathian Pathian kut zung tanga ziak ngeia kha Mosia hnenah khan a pe a ni. Chumi a peka chu Aigupta saltanna ata an chhuah khan an chhuah atanga thla thumna ah chuan Sinai tlang kha a hmun hma kha an va thleng ta. Chutia Sinai tlang an va thlen tawh hnu khan Pathianin Khaile tiin Mosia chu Sinai tlanga chhoa dan leh thupek leh thuruat te la tur khan a ko chho ta a ni tih kan hmu a, kan hria a. Tichuan chu chu a nia a Bible chang han chhiar ta ila nghe nghe ina. Exodus bung 24 chang 12 ah chuan ti hian a inziak a kan hmuh ni. Chutichuan Lalpa chuan Mosia hnenah tlangah hian lo chho la, lo awm rawh. Tichuan mipuite i zirtir tana lung pheka dan leh thupek ka ziak chu ka lo pe ang che a ti a chu. Mosia hnenah tlangah hian lo chho la awm rawh tichuan mipuite i zirtir atan lungpheka dan leh thupek ka ziak chu ka lo pe ang che a ti a. Tichuan a pe a, Exodus bung 31 chang 12 15 kai chho leh ang. I lo chhiar ang. Tichuan Sinai tlanga amah a biak zawh chuan thu hriattirna lungphek Pathian kut zung a ziak chu Mosia a pe ta a tih thu kan hmu a ni. Chutichuan Exodus bung 32 chang 15 18 ah pawh kan hmu bawk a ni. Hei hi Pathianina Mosia hnena dan a pek hmasa ber a ni a. Nimahsela chu dan a peka chu a keng thla ta a, tichuan tlang ata chu Mosia a let thla leh a ni tih thu kan hmu a. Tichuan riah hmun lamah, riah buk lamah chuanin hlim thawm an an hria a, thawm an hria a, Joshua chuan chu hlim thawm a ni tiin Mosia bulah a sawi a. Nimahsela Mosia chuan hlim thawm a ni lo, Pathian laka hel thawm a nih chu tiin a sawi nghe nghe a ni. Tichuan an zuk chhuk thla thleng thla kha Arona leh a hote khanin Sebawng no lem kha an lo siam avang khan chu sebawng no lem lim chu a zuk hmu a, a thin a rim ta em em a, a thinrim kha a alh ta phut mai a ni. Tichuan chu dan a lak lung phek chu a thinrim khan a paih keh ta pawp mai a ni a, chu chu a ni a, tichuan chu thuthlunga chu lak nawn leh a ni tih pawh nakinah kan sawi zel turah ngai ila. Tichuan chu chu Chumi a zawka chu lungpheka chu Pathianin a ama ziak, ama kut zung tang nge a ziah a ni tih kha kan hre thei tawh a. Tichuan, chu dana chu eh Mosian Mosia hnenah Pathianin a hnam fate a hmangaih em avangin an awm dan tha lo te an sim a, an nun dan tha lo te, a milem biakna lakah te an tluk lohna tur tana kaihhruaina tur tana Pathianin hmangaihna dan a pe ta a nih chu. Chu chu a ni a. Tichuan eh Pathianin Mosia hnenah dan kha a pe leh ta a ni. Chu chu kan chhiar leh anga Deuteronomy bung 31 chang 24 ah hian Tin heti hi a ni a, Mosian he dan thu te hi lehkhabu a a ziak a, lehkhabu a a ziak zawh a peih diam a nih hnuin thuthlung bawm zawntu Levi hote chu Mosian he dan bu hi la ula, In chungchang thu a hretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah rawh u, helin chinzia leh in luhlul zia te ka hria a ni, a ti a ni. Kha kha Mosia hnena Pathianina dan a pek chu ni tho mah se, Pathianina a ziah ni tawh lovin Mosia in Mosia hnenah ziak rawh a ti a, ziak zawh a peih diam a nih hnuin Levia chi te ho hnenah a pe a, thuthlung bawm sirah chuan eh an dah ta a ni tih kha kan hria. Chulai taka chu Pathian dan leh Mosia dan kan tih bik inthen hranna A hranna lai tak chu a ni ta a ni. Marawh chu tunlai mi tam tak te hian kan hrefiah thiam lo, kan chhui ngai bawk hek lo a ni. Chiang takin lo ngaithla la, lo chhui zui bawk la, Bible te nen pawh lo in en lo tang ve la tha hle in ka hria. Tichuan chu chu a ni a, Mosian a vawi khatna atan Dan thupek a pe a, thuruat a pe a, lungphekah Pathianin a man a ziak a, Mosia ziah ni tawh lovin. Tichuan, a pe leh ta a, a chhan chu chu a pek na chhana chu lehkhabu a ziak rawh a tih a kha Mosian a ziak ve thung a. Mosian chu lehkhabuah chuan dan chi 113 lai mai kha a ziak ta a ni. Dan chi hrang hrang mai hmeichhiain ran a mutpui chuan a mutpui ni hriat chhuah la la hriat ni la la ah kulh pawnah Jerusalem kulh pawnah khan hruai a a ran nen a hmeichhia nen den hlum tur den hlum tur tih hlum tur khai hlum tur chutiang dan thihna an batna dana kha a pe ta a ni. Chu chu engvangin nge a pek kan tih chuan Pathianin a hmangaih avangin ti suh, ti suh, ti suh tiin chawlhni i serh tur a ni, Sabbath ni i serh tur a ni, i nu leh i pa chawi mawi rawh tiin rawh, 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 suh, suh, suh tih hlir khan Pathianin lungphekah khan dan a pe. Chutah chuan thihna dan a tel lo. In tih loh chuan in thi ang tih kha a tel lo hrim hrim a ni. Chu chu a hmangaih a hnam fate hnenah khan a pe a ni. Nimahsela chu Chutah chuan an pa te milim lam an hawi avang te leh khatianga suahsualna chi hrang hrang an tih thin avang khan Pathianin he dana hi a pe ta a ni. Tichuan Tichuanin Pathianin chu tichuan a dan leh a dun a dan leh dun te thupek leh thuruat te an zawm loh avang khan eh tihian a rawn ti ta chiah mai a ni. Pathian a thin ur ta em em mai a ni. Ezekiela ziak bung 20 chang 11 ah tihian a rawn sawi chhuak ta a ni. Tin, ka dan siam te chu anmahni ka pe a, ka thurel te chu ka entir a, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni. Chu lo chu kei leh anmahni inkara chhinchhiah nan ka chawlhni te chu anmahni ka pe a, a ti a ni. Chhiar nawn leh ang. Tin, ka dan siam te chu anmahni ka pe a, ka thurel te chu ka entir a, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni. Chu lo chu kei leh anmahni inkarah chhinchhiahna ka chawlh chhinchhiah nan ka chawlh ni te chu anmahni ka pe a, a ti a ni. Tichuan, Hosea bungriat chang 12 ah kan chhiar leh ang. Ka dan te chu ka ziak sak rei rui a, mahse thil dang takah an ngai a ni, a ti a ni. Thil dang takah an ngai a. Tichuan, Ezekiela bung 20 hnih li hnih nga ah hian kan chhiar chhunzawm leh ang a. Ka thurel te an zawm lova, ka dan siam te an bawhchhia a, an pa te milim lam an hawi zawk avangin chu lo pawh chu dan siam tha lo chu ka pe a, an nun lohna tura thurel te nen a rawn ti ta chat mai ni. A thlung fuh chawi chawi khawp in ka hria. Chuvang chuan vawiin nia he dana hi ah Tirhkoh Paulana a lo sawi nichina helai kan sawi tak Krista chu a ring apiang te tan felna an hmuh theih nan na turin dan tibangtu a ni si a tih a kha a ni a. Tih chu a tibang ta ngei mai a, amar chu a tihban zawk a kha kan chhui chiang ngai lo ni hian ka hre thin a. Chuvang chuan he thu hi ka ngai pawimawh em em mai a, kei aia ngai pawimawh zawk tu chu kan Lal Isua Krista kha a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. Tichuan chu chu a lo ni a, dan siam tha lo a pek chu khawiah khan maw a inziah tak. Tin, heti hi a ni a, Mosian he dan thute hi lehkhabu a ziak zawh a, peih diam a nih hnuin thuthlung bawm zawntu Levi hote chu Mosian he dan bu hi la ula, in chungchang thu hretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah rawh u, helin chinzia leh in luhlul zia te ka hria a ni. Chumi hel an chinzia leh an luhlul zia a hriat avang chuan dan siam tha lo an nun lohna tur tan dana kha an nun lohna tura dana kha a pe ta a ni. An thih theihna tur dana kha Pathian an lakah khan a thin a rim tlat tawh mai a ni. Chuvang chuan vawiin zan inah hian ngun tak khan lo ngaithla la ka duh a ni. Tichuan, chu chu a lo ni ta a, kha kha Pathian dan leh Mosia dan kan han tih bik lai te a kha a ni a. Chu chu Lal Isua Krista chuan engtin nge a lo tih tih a kha tawi tein kan rawn sawi leh ang a. Tah hian ziak pakhat kan en leh lawk nge. Umm Mathaia bunga thuah khan kan hmu a, dan thu emaw zawl nei te thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh u, ti famkim tura lo kal ka ni tiin kan hmu a ni. Chu chu a ni a tichuan ziak thenkhatah chuan Tihian kan hmu leh ta a ni. A dan thu a mi chhun han te tak te emaw thai han te tak te emaw a boral ai chuan lei leh van boral a awl zawk tiin Lal Isua Krista'n amah ngeiin a rawn sawi leh ta. Tin tirhkoh Paula'n ka rilru tak takin Pathian danah chuan ka lawm si thin a a rawn ti leh ta chat mai a ni. Chuvangin vawiin nia Lal Isua Kristai kan rin Kan rinna avang hian he dan kan sawi thin hi mi tam takin hnawl a nih tawhna hi an sawi thin a. Nimahsela hnawla chu a awm a, hnawl lo a khaw awm a ni. Chutah chuan thuthlung bawm kha an siam ta a, chu da tu chu Dan 10 dahna tur atan khan thuthlung bawm an siam ta a ni. Chu thuthlung bawma an siama chu Bible ah pawh hmuh theihin a awm a. Chutah chuan thuthlung thuthlung bawmah chuan Pathian dan thupek te leh Arona tiang lo chawr te leh Mana awmna rangkachak bel te kha chu mite pathum chu an dah ta a ni. Tichuan a sirah khan he Pathian dan Deuteronomy bung 31 chang 24 ziak thu a hi chu thuthlung bawm sirah chuan an lo dah a ni. Chu chu a ni a, zan inah hian sawi thui ka duh viau nanga amaherawh chu a rei leh dawn hle in ka hria. Chu chu nangni pawh khan a ngaithlatute zawng zawng khan ka sawi chin atang khan lo lo zir chiang ula, Pathian dan kan tih leh Mosia dan kan tih inthliar hranna lai taka kha a pawimawh em em mai a. Mi mi tam takin Pathian dan chawp nen kan nunna tur dan nen lama kan hnawl hi a pawi em em mai a. Nakinah a hlut a hlutna lampanga kha la rawn sawi zel pawh ka tum ang a, zan inah chuan kha zawng kha ni sela Khami lai Pathianin a dan a pek ve ve ni si, mahse Pathian pakhat chu Pathian ziak a ni a lungphek ah, pakhat chu Mosia hnenah ziak rawh le a tih a kha a ni a, chu chu Mosia hnenah ziak rawh le a tih zawk a kha Mosia dan kan tih bik thihna batna lehkha Hetah Kolosa leh Galatia tena an lo sawi, Batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thin a chu a thai bo tawh si a tih a lo ziah tak mai. Mosia dan kan tih thin a kha. Mosia, Pathian ina Mosia hnenah, Hei ziak rawh le, in luh in luh lul zia leh hel in chin ziak te ka hria a ni a tih lai taka kha a nih avangin chu chu a pawimawh em em mai a. Pathian ina A pek zawk, ama ziah zawk, a kut zung tang ngeia a ziah Mosia hnena a pek a kha chu thihna dan kha a tel lo ni. Hmangaihna dan a ni, hmangaihna dan. Nunna dan a ni, nunna dan tih hi kan hriat a tha hle in ka hria a. Chu chu nangni pawn lo zir ula, lo thliar ve thin teh u. Enge in ngaihdan comment lamah te in rawn sawi dawn nia. Zan ina kan thusawi te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. I lo tawngtai ang. Aw Lalpa chungnung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Hei zan inah hun tha leh hun duhawm tak min pe a, i thurpuan chhuahna tling lo tak leh thiam lo taka hun tha min pek avang hian i hnenah lawmthu ka rawn sawi nawn leh e. Tichuan Lalpa zan ina kan thusawi te hi a ngaithlatute hnenah hian Lalpa chinnungin tu ula, Lalpa mi pakhat tal ina hlawkna ropui tak a lo hmuh a, a lo chan theihna tur atana he zan ina kan thusawi leh kan hun hman zawng zawng te nangina mal min sawmsak tur chen i khawngaihna kan Lalpa hnenah kan suahsualna te ngaihdam dilna nen i hnenah lawm thusawi chung kan Lalpa Isua duh tak hming thianghlim lawm thusawi chu kan rawn dil a che. Amen. Awle, Pu Ramhrilthanga hnen atangin Pathian thu chah tha tak mai kan ngaithla a, a pawimawh khawp mai a. Lalisua lo kal chhan pakhat dan thu nia hei dan thu hi camping na te leh hmun hrang hrangah speaker te leh pastor te leh theologian te leh Tiang chuan mi hrang hrangin kan sawi ho nasa thin khawp mai a, kan dan hriat te leh kan sawi te hi a inpersan thin khawp mai tam tak hi chu tuna rawn sawiah khan Pathian kut zung tanga Pathian ina a pek ngei mai ama kut chhuak leh Israel ten luh lul em avanga Mosia ziah a te pawh kha a hrangin a awm a ni tih a sawi tang khan a fiah hle mai a, tichuan khalai tang khan dan kan tih zawng zawng i Bible a inziak zawng zawng a hi Phel a ni tia kha a fiah em em a ni. Pathian kut chhuak kut zung tanga ziak a awm a, tichuanin suahsualna avangin helna avanga thihna dan a kha awm bawk a ni. Chuvang chuan thihna dan lakata Krista thisen a chhan chhuah kan ni a, amaherawh chu kan nunna tur dan kan zawm ngei ngei tur tih danglam theih loh Pathian kut chhuak ngei a kha vawiinniah hian Zoram Kristian te leh a hnung zuitute hian Kan zawmin chung chu kan la ti zel em? Tih laia kha kan inzawhna tur lo ni ta sela a tha nge? Zana kan thusawi a kan thusawi ngaihthlak tak atang khanin zir tur kan ngah hle mai a, a zir paih tan chuan a sawi tak ang khanin a kan hriatthiam loh lai deuh te maw? Khalai thu ah han ngaithla ula chiang kuang takin Helai chu chumi bung leh changah chuan tichuan a rawn sawi lawm tih te pawh kan awm thei a, comment lamah te khanga kha in rawn sawi reng thei a, tichuanin keini pawh chhang tur cheuhin i zane sawitu hi a inpeih reng a ni tih kha min lo hriatsak ta ula a tha ange. Engpawh ni se zaninah khan kan hun hman thei ni leh ta sela, ngaithlatu zawng zawng te tisa leh thlarau ah Pathian malsawmna lo dawng ula lo chang zel ula, a saltang tam takin a an lo chhuah zalen ve theihna tur atan he channel hi min lo share sak zel turin Isua Krista hmingin kan sawm tak meuh meuh chu a ni. Awle kha kha kan hun hman theih ni phawt sela, ngaithlatu zawng zawng te leh thlirtu zawng zawng te inzavaiin Lalpan malsawmin veng zel chau rawh se. Amen.